ma kho pui moi le changkang tak ni thin kha mihring te le ramsa hla om tak in beina wang chuan kho pui chetaka chuan a changzawa panda po au nau pa pian gorilla a jok chuan alo in siam le to a ani chuan kusaka be chu alo zong me ka building bang hian ani chu alo chila panda chuan chu alak son saka kusaka be chuan yuji itadori chu kanga itu khop mai achunga ing angrau rel nange an pek don ka hresi lawa atia cho so po angai to na ramatang chuan aron hara itadori le au nau dangten en bok khan cholhui chu an lokil haule a itadori tha tuma athi sena khoi ve le khan diglo enge motak chu a om ti chu a hre chuaka ma se enge adni ti chu a hre thei mai lo ani chuan yuji itadori tu chiange inia chuan keinen hian enge inzom na kan nei a chan chu ka zong chuak nge yang atia kenjaku chuan mahito bula chuan chana du le du lo chu alo zota itadori po an lampan chuan alo tlan phei ve me ka ani chuan sopa chu geto niang mo gojo kha min pelet ngal vadro ti ina awa khars pakhat chu itadori lama chuan a chua chu chuan itadori chu adola alo tlan na ngaya bok khanin alet le a riar phur ang char charina om ti na ni chu mahito te bul chu a thleng theilawa ma sei itadori chuan topsan mai tum lawin chu khars chu zuang khum nge tuma chu khars ka zau tak chu zuang khum thei ma se an bula lo thleng chuan kenjaku chuan ani chu alo nok bek le zela itadori chuan kenjaku chu khoi chak viau ma se angaya bok atlak le thina wang chuanin a hnei hlei theilawa mahito chuan anunglam tangin kenjaku chu alo zuang thuta ma se kenjaku chu alo omson ve mana mahito chuan ama a aring phal lo tu na hian aring ngam to a chu kenjaku hian anzawai hian manrua tan mai maya manga ingatan ma atilo ti hi ni chu thil ti chiangnan chuan kenjaku chuan geto in alo ti thin ang bokin mahito chu ahlum ve a ani mang ang ti thei nei lo chu au chia ma se puitu tur pakhat ma chu an om lawa kenjaku la chuan leina na nei mi alawin ani chu adol deuh mak le ngala ani chuan achung sang tak maya momo lo om chu a hmu mei lo boka ani chuan a thian te hla taka om hne na chuanin kenjaku om na chu alo hril chu ni in kamo chuan man hmo takin a thalmu chu chumilama chuan a sur phei tira thalmu tam tak chu alama ron phei ma se kenjaku chuan tlan che chungin alo bum ve zela maina silaya alo ka na po chu khars mang chuan alo dang saka sibuya khopui beng cheng tak ni thin kha tuna chuan are inare thapa muntin te chu a cherem rum maya thisen te chu a thea the dar ni om takin khoya po chuanin a kai nei nuaya miwa po ron che ve in a thei top chu ron chhuwa ma se kenjaku laka chuanin ani chu a chak tok tlat law ani chuan a katana chu a ti bung saka nachin loka adol tak mahito kha ani chuan alo ti chuak le ngala miwa mangang po chuan che na chang po chu hrelawa ma se a khoi ma che chuan miwa chuan chantu chu aneya anin kara chuan khuar lian tak chu oma chu chantu chu tudang nilawin kusaka be kha alo niya panda te po chu itadori bula chuan an kal ngala itadori ngai po chu tlemin a thavele deu chulai hmuna chuan cho so po chu alo thleng ve a thinrim lutuk chuan a ha chu a thial bapa kenjaku po chuanin cho so in engkim a hre thiam vek to ti chu alo hre thiam ve ngala itadori chuan ani so heta ingwanga lo om ve ngot nge ani alo ti deuh huwa kenjaku hian cho so itadori le midang te kha asiam lai ero season 2 a hian ala lang lo ani thisen hun khat vek an ring ti na ni chu fialia zuazokin season 3 a kan chiang thei tur anga yang itadori chu tuna getolu a aluang hianin anulu chunga khana lo lu ta chu wanga niang mihring pa ngai aya achakni kenjaku wang hian cho so le itadori te chuan thisena inzom rukna an neya chu wanga nia cho so in itadori thisena khoi khanin thil diglo enge mutaka umti a hria thei cho so in kenjaku apan mek lai chuan ama chuan uraumi kha alo langa ani chuan athil ti lai chu topsan hal tur chuan alo ti tuna cho so thinrim em na chanpo anaw itadori kenjaku in thatira tumwang ani chutia soiwang mai chuan topsan chu tum lawa cho so chuan thisen tam tak chu asom khoma kan lo theng hil to takin cho so hi special grade ni in apawar hi blood manipulation ani apawar tam tak som khom chu kamo po chuan alo muthiam ve wata ani po hi blood manipulation thawni kha uraumi chuan cho so baina chu lo danga ma se chu rei tak adang thei don lo ti chu ain hria laser hriam tak ang mai chuan thisen chu asiam le a chuta tak chuan kenjaku chuan aum hun chu ason ta a chu cho so du ang che chu ani a
Kenjaku chu sang taka chuan a om tira Kenjaku omna chu han ti puaka mase ani chu ai sanga chuan alo zuang vele a choso chuan kap zui mase Kenjaku chu khars mang chuan in atlan cheve charchara ramhuai maidung se ani om tak mai chu Kenjaku chuan in alo ti chuaka mase choso chuan osam takin alo phel saka thisen manga akana zongjong chu ale tir le a Kenjaku po in man mo takin choso lam chu alo pan ve bok mit khap kar lawa choso hnunga chuan aron dinga ani chuan annek waka anat em wangin hnunglama chuan a in bin phei ve bo bowa choso chu an omna sang taka tang chuan atla a mase athisen chu mangtang kai le in rang tak chuan a thlok chho le ngal Kenjaku chu kap ngal mase alo dang na tura siam to miaw wangin choso chuan akut chu amang mai anga ya ita dori khan choso hi kombata angam lo ni kha Kenjaku chuan akut te chu alo khokher sak mai maya choso chu thinrim viau mase Kenjaku chu a khoi fu ve theilawa Kenjaku la chuan alo pedak deu chor chor zel boxi panda chuan ita dori hne na chuan choso ne son in chak zonga in angve lang tiro alo ti ya ita dori chuan in angve lawe voi kha chu min that to lom alo ti ya chulai hmuna Jujutsu member om zongjong te chuan gojo chan chhuat tumin Kenjaku lam chu an pan veka mase an thleng ma che chuan uraumi chu aron chele a ice formation ti in abulvel mi te chu ati khal ta vek mai an mani lampana local zongjong te chu vur khala chuan atang tir ta veka akut chu thikhala choso vi hluma tum lai tak chuan yuji chu alo langa choso omna chu aron tlo dar veka choso hne na chuan kan polini emni ti ina zota choso chuan nilo iu nau pa kan hi alo ti deuh muka ita dori la chuan fiam thuna huna nilo nia ti tak deuh te alo ti ya khatikhan min chang to me su iu kan hi ati ya choso chuan tunge kan ni ati chuan ita dori chuan iu ti ina changa momo po thi chak tak ne chuan chunglam atangin aron chuka chu chuan Kenjaku te chu aron bei ve a mase enga te vak chuan an lo ngai lo urau mi chuan akutin le chu a handek le a chuta yuji telama chuan vur khal chu atir pheya anni hau chu urau mi chuan che theilo chuan a siama chu mai chu du tok lowin vur chu zum le hriam taka siamin an lama chuanin a thlo phei tir ngala ita dori chuan kan thivek don ani hi atia yuji in amita hanmeng chu aring lo tak mai chu ama chuan a hmu a anni hau chu tuma chu an lo thilo ani khang urau mi lo beina zongjong kha yoki tsukumo chuan alo dang saka ani hi special grade ve thoni a mase alang tam lo khop mai reife anin biak nu chuan Kenjaku chuan angai dan chu soson chu atum chuang lo akuta chuanin energy tam tak chu asom khoma Miss Yuki chuan athil ti tum chu hria in ita dori hne na chuan mahito chungchang chu azot wata ita dori la chuan khate chu a eidei to lom alo ti ya poitivio ma se engim chu ani tur ang ani vek to a Kenjaku chuan spelian tak mai chu asiama chu aspel siam chu chunglama chuanin a chawa tuna thil mang hi idol transfiguration ni in ani na taka chuan mahito ta kha ni a mase mahito ai ta ka chuan athil ti theina engkim chu anei ve vekani khatia idol transfiguration a han mang che khanin nadna khuma omreng megumi unaw nu chalami chin chiana po chu alo enga Kenjaku chuan thil insil na pakhat chu apot phel ngal bok chu vele megumi unaw nu po chu aron meng vele a achalami chu Kenjaku in chunglama chin chiana lian taka siam nen khan ain ang che chi a engemaw tan megumi unaw nu chu an chedong in aom tir ti chu achiang tarenga thok le khata urau mi vur siam zongjong chu aron ke dar veka ani chu a thing thing hal bok ruwa chu ron sur halin chu ruwa chu turani a urau mi chuan ataksa chung lama tanga chu ruwa chu alo dawani lo chuan ama chu thi pha mai dona chu wangin a power zongjong kha asut vekani he ruwa hi choso surtirani a thisen tam tak manga asiamani Kenjaku chuan hei hi kan khovel ma hun tur chu ni ti pa in khars lian le tam tak chu aron tir chuaka tur na thowang khan tuna chuan an du angin an che theilawa le tang chuan alu ang mai in khars te chu ron tau chuak ma se anni hola chuan ti thei chu an nei box si lo heng khars te hian mihring te chu thavek an tum don ani kan soi to ang khanin Kenjaku te thil tumber chu mihring om lo na khovel siam ani kha atop nan ti in pigeon realm gojo tang na chu yuji hne na chuan a hmuwa in mang thana thu a soi ngal bok Shibuya a thil thleng te chu LPS le zone chanchin thara te chuan an chua choi chuaya
dawr chhung hi alo langa meiche naupang pakhat chuan chulai hmuna ei tur chu du thaw tak chuanin alo eia chu naupang chu thlarau pakhat hian lo awin iawmna lai hmun kha a hlawm lutuk hetlama ron kalvat ro atia chu meiche naupang chuan ani kanu ve hi ti in a zawta chu thlarau chuan inu ipa iu naupa le in zirtirtu te pawh heta an awm vek tawh lo kalvat ro ti in a thlem zela meiche naupang chuan u naupa ka nei lo chuan kan zirtirtu chu ka ngaina lo bawk atia a soi ang che chuan khar chuan keipo u naupa ka nei lo kan zirtirtu chu ka ngaina lo ve thawlawm atia meiche naupang ril ru tha tak chuan chu khar chu ani na hrelawin a khawngaya tuipek tum chuan avapan tamai kha thlarau a siam kha chu meiche naupang a bum na mai mai ni in ama dik tak chuan kongkabula chuan a lo ngak renga ase chu khars lian em mai chu mi pakhat hian a lo vita chu pa chu tu dang ni loin yota akasu ani meiche naupang hnena chuan ka ti hlau chem ka ti hlau che chuan min ngai dam don nia ati ngala nangma che in mi ioma khonge inu le pa te inge hetlai hmuna iti reng renga ti in a zota en wangwang chuan a chung te nen anin hlawani ti chu a hre thiama chu nu po chu a lo bu ve muk muk a hnunga khars lian tak chu a lo aw le a ma se mit khap kar lawa rika chu a ron che ve wata yuta chu rorel tu ma chuan a dinga inu maki bad chu sibuya chuan itadori in atan sakani ama a kusaka be hlau thong ang nge in akasu yata chu yuji itadori thaturin a che chuak don ani leya chuan mi pakhat chu a me eng nen chuan a lo kal chet cheta khua lo eng chuan chu pa chu itadori lek chu lo nia ani chuan a kut chu han tuailum te te in chunglama chuan ring takin a han benga chutia thoma nei ta ka chuan an hnunglama tangin khars lian em mai te chu an lo lang hala tikhan Jujutsu Kaisen munom mai chu kan zota a season 3 hi ala chuak lawa alo chhuwa vele arang theiang berin kan tile ngal don ania thaltui angin lo ngak fan ula ben Mizo channel in lo thira wangin thinlung takin lom thu ka soye